Ramili 17 channel lo ngai thathin tu te Zopui mi chak Kulhthanga Bung nga na ngai thaturin kan rilru inseng o vom phunga khotlang walte ral ru dang kal hlan hian vom phunga hian an pasal tha ral phunga chu doi zep tin le atlang walte chan ngam lo pu in an khuwa tanga hno chu hi lo tuma lalin ral phunga chu kowin phunga ibei ngam lo tlangwal pani te bei turin ka pasal tha zapokale tlangwal zarwal zet katira inhe lo le ingam lo telu chu an ron hon nge yang tin nang po hi damreng tlak in lo itlangwal hroi telu ilak tira keipo hian ilu hi kala ve don ti chung chuan zu chu alem le thina ral phunga chuan zaidam tak hian lalpa ipasal tha te chung irin nei ngat ma ani hi mo khang tlangwal pani telu la theitu chu mihring an ni lawang ipasal tha telu I chan don zok zuk nia le a han ti a vom phunga rui a to chuan chu tiang me se thu lutuk aral bei ngam lo chuan pon fen feng sela ni chu el sen tak chuan a han ti a aral phunga chuan changin lalpa ni e ral ka bei to lawang tin kan khuwa hian lu su nga thleng bokang itlangwal te sen mo chu iphur ngei don nia a han ti a thinrim tak chuan chu tiang takalal temin han chan ngam vei chu le kadu chuan ilui langal thei kan yasin aral lu tlem tein han khai ve a aber emohi in han intile ngala ka pasal tha te ron hong sela I chung chang kan ngei tu leang atibung ta huta aral phunga chuan mithi su nan khuat lai love ti chung chuan lalin chu chuasan ve ngal boka vom phunga tlangwal le dam chun te chu ngoi rengin an kholam chun pan zela lui kama chol rotin an chot lai chuan an zingo paper chuan khatiang reng a mihring chak kha anom thei don em ni le la si zol te pon ang zo kalom le a han ti a tlangwal dang ron tong vele in an chak zia ba ka an chuan ran zia kha mihring ta na han ne chi hin ni lo la si zol an ni nge yang aron ti ve a kong laka zan ni riakin an khuan nu chuan lalin lam chun pan ngalin lalina lu an han dila tuna chuan vom phunga le opa te meu an thil hei zota vom phunga chuan lal in chuat chu mel tlok pa hian zaphoka le athian te po olsam takin an lu lo lak sakamo a han ti a an zingo pa ber chuan lalpa khatlang wal kham hring ani lo la si zol ani lo chuan khuwa wang ten an veng aniang khatiang em hring chuan rang le chakha kala mungai lo naupang in fiam ang mai hian kan pasal tha te chu du to kena in be puya a mela za mela pu si lo khatlang wal kha ne thein nom lo hia lang ti in an lalpa chu changa vom phunga chuan che lak da tu a hramei lo chuata a khatlang wal lu te chu en le tlok thina ron tong chuakin kan ngam lo kan tong ta ni mo avapui tak em ti chung chuan a indom kun ngoya an khotlang walte an ron let I hriat vele ral phunga chu lalina chuan ron lutin lalpa kan tlang walte chunga thil tlang hi amoi phur ngam don em le mihring do amna hian chintok anei ngai ania tin thinrim na nena ral bai hi dik berlo kan chunga thil tlang hi pomdan kan thiam angai kan ngam lo kan tong ani hi kan thil ti dik lawa in siam thaila mel siam that thei ni lo ma se nung chang tal a siam thei an ti kha tun hi kadin en len a hun turani ti in lalin tang chuan a chuak ngala vom phunga chu in ngei to in duam na le thik na wanga a khuwa ader thon to zia te chu hrachiang to le mai tuna chuan ralin ron run po ni se tlangbal ti thaman nei to lova aral phunga ba khanin phena tur an nei to silo a beidong chu mittui a khap per sak thei hiala nei thanga kholama ve thung chuan an lal le khomi puiten kot chua lo muakin ne na an chang chu an lom hle maya kho chung lama in zui lutin lal muala chuan an han ding khoma lal chuan kairuma chu an ral bei dan soi turin a han tia kairuma chu ron pen chuakin
an ral bai dan chan chin kim chang chu a han soi nu chuan atlang kom nan Zopui tlangwal pani te wang hian ne na an chang thei ani a kan tlangwal te hian en ton tur kan nga ni an chak zia te an truan a that zia te an huai chen waka ral bai an thiam dan em te hi kan zir ve tur ani ti in kulhlat te thian dun chu a han faka kai roma thu sei lai chuan nula ho chuan kulhthanga te thian dun chu an lo mel kal rala mani in lama theu hong in liam te po chu bol pu chuan en kol nga la tlai lo ni a zanria te e hun chuan kai roma chuan lian nu choi han siam to la nula in a leng cha kan nom hi a han ti hluta zanri an bar lai chuan kulhthanga chuan kapa hei tumno demin kan nom ta si a remedy chuan naktuk lama hian kan kholama let kan lo tumril rudawa engei ngei dan remtei ti em ti nan zota kai roma chuan ni e chamlen thein ni lova zanina kan lal pa hian thul ve reng ula kei chuan zan ni khatal ta chumin la champui ula chu ka du khop mai ma se tlangwal te ni towa in lung te po alo leng to viau mai theia nei huau chung hian a han ti a kai roma fanu chu ron tong ve in ka u kola chu ingai zawng ngai hi ni lek lo mo lo ti fiama vom thiang chu ron tong in lunglen thu hla chu ni love ho pa in khuwa chol ho zelila kan ti wang zo kan ia kan voi khat zin chuana ni a han fan kan du dok male alo ti a lalina chuan an thin dun chuan an kala lu te dilin an thut fel nu chuan atuk mai ho an tum thu lalpa nei thanga chu an thrila kulhthanga chuan lalpa kan thian dun hian khofan kual kan la ti a naktuk lama chu kan lo tum dawa hei kan ron thil don chen i hi a han ti a nei thanga ron tongin animo du angin kan lo mi kual thei si lo chu a min tha thiam don nia zan khatal chumin han champui le thei ula mole a han ti chuan vom thianga chuan ni e lalpa cham chu la chak view mai la kan ko hoi ala jim ema inti har kan du wang ania ho konga kho ma te hian chol zelila kan ti dawa ti in alo changa nei thanga chuan ani le in chu ama in minon tlo le ani ang chu ti chung chuan an in thla liama nula po rim lo chuan an thlen ina chuan in kom khoma an khotlo tur chan chin te chu kai ro chu zotin an ho kong tur te chuan soi hova khua lo vara tuk chuan te ein kai ro chuan kula ipa chu kadam that thu kha lo hril la tin keipo in rem chang ha sabera in khua chu kala ron jin ve ang tin hei hon chu in tumani si a in ho kong tura hian khopanin oma vong pui le mun tha khua ten ni a mun thalal pa phai hi chu ipa thian tha tak ani nge nge alo lom khopang chu vong pui ero khualan ngai nal tuk lova in film khurdonia ti chuan an cha a lalina lut chawin nei thanga chuan a khua chan him saka wanga lom soinan achilai pani lai mai chu pe ka tumta a atira chuan la kan hre khop maya kai roma ron tongin kula la sakro u mi lom tu soinan nar ngai love ati nu chuan hlim takin lal in chun chu sana ko chu thleng kai roma chuan thla in khuanun za ngai sela dam takin ho to ro u inrem chan le tika inron zin le donia ti chuan an in thla a kulhthanga te thian dun chu ram hnuaya chung kal zelin nei thangan silai pe ka wang chuan lim em hin an kal zela vong pui ram chu ngan lu to ti chuan khuat lai to hle mai ria bu po swal lovin lungchung zol thatak ma hian zan an tum toya khuat lo varin vong pui kholam chun pan zela thimhlema khua chulutin veng mora in pakda chuan thlenan han dila in nei tu pa chuan khwal thange khwal chiani chuwa ele bara mi ei ang ei lo mai la khwal kan har ngai lo ve ti in thatak chuan ron chhona vom thianga chuan khwal tha kan ni e tin ele bar chung chang kha chuan min ngei tu su hei kan rong kalna lama satlo kan hmulova
ipu thuai teng ti pa chuan saki patuai na zet mai chu ron khai lu ta in nei tu pa chuan hlim tak hian avaza thla kom ve o mi khwal zok in samin bardon chu nia ati man chau ti chuan Kulhthanga ron tong vatin kapu kan va nei wang ni kha kan char fu hlo lom alo ti thuaya Kulhthanga kania tin hei hi ka thian vom thianga ni hi Zopui khua kan ni a in ko then nom nei thanga khua chung det lo in karon zida kanon ho kwal ani hi a han ti thuai thuaya in nei tu pa chuan kei hi zam lian kan ni a ka fa pa nen chau kan noma zolbuk thing noi a han keu lok ani kha kanu pui hi kumliam ta khan ka suna ti hian kan pa fa in kan om chot ani hi ati ve boka afa pathing noi keu chu pil phung hian a ron lu ta mi khwal tlang wal pani lian thazet zet an muthut chu a lau dawa a phuzok hiala zam lena chuan taya lausu i utan ni hi ati nu chuan a ngai chu a thata dewa zanri an kil lain Kulhthanga chuan pazam zolbuk kai kan tuma enge in khotlang wal hloi herni om bon cha tak tak in nei no lo mo ti in azota kan kho buan chak chon thanga hi kan chuan ber chu ni a ma se achakna chuang hian khol buan ni si hi alo ti sil ong le thina upamin fapa ni a in luling in a chapau em a walu pa ta po khi alaman tang vek maya kan lal pa po in angai sak le nia phim khur takin in han buan don nia a han ti a soi chun zom le in kan kho pasal tha chong tia la hi kan in nga na ni le a khol buana hian ol deuh thina ani khi komanuama aril rungila in han mel hriat don nia kumlama u deuh to ma se ral bai ni khoi chuan kan ma the hi ani reng thin a han ti a zam le na fa pa chuan kan mi khwal te chu in lian sia in chak om take ngai san mel tak chuan ron ti a vomale kula chu nui vuru vung chung chuan e ta ya ilo tlang wal huna chuan ke ni ai ni la chak zok don alom ti chung chuan an changa u chon thanga kha in bon huna vor khrep ro o a han ti le a kula chuan zam le na fa pa mela thinrim na chu mu mai lovin zolbuk tuala lo om la kan in buan la ilo en don ya ti chuan a han nui le meya zanri ta ei khamin zolbuk chun pan ta a konga chuan voma chon thanga hi ka bon chak riau maya lo in chu mai ta che a han ti a an tlang wa zong i buan ngamang mo nui heu chung chuan vom thinga chuan alo fiama zolbuk ta thlengin vong pui kho zolbuk chu tom ve an han dila walu pa chuan lo chuanin khoi khua le tui ngei ni le tu khua tan po kan zolbuk hi zawe ma se kan zolbuk min trom don chuan kan khodan min zom sak ve angai ani ang an han ti a vom thiangan Zopui khua kan ni a khwal pang zin satli amei kan ni e in zolbuk ari ave kan du si a in khoti dan chu kan zom ve mai turalom ti pa chuan bo bel chu a han bo liama Zopui mi chak Kulhthanga Bung na alo top le ta kan thon thu te hi min lo ngai thla sak thina kan lom em matin e ti dik lo lai le thulam suala te poka nei mai the khan te kha comment section na ma khan in thla thung mi alawa in du na lai te in po kha soi turin ka ngen chu a comment section hi ka chia reng thini ti khamia share sak turin ka ngen chu ni bung thara ka in mul evek don nia